ole ama sa in thlir tu te chebe ka bu le vek chuwa tu tuma chuan mi tam tak thalai tam takina an mu chak tur chi karon ti chuak le dawn ania amara chu tiang ani rual chuanin a beng war tlak le dawn ani hei tuna kan hmu lai hi kimi Myanmar mongla an ti khania mongla district an ti khania hi kan hriat thiam dan tur chuanin anom chen na te khatiang ang rui hlo tol na hmun pui khani chu tuma hianin a chhungah hian eng ang takin nge thil an lo kal kual tir thin kana soi chiang dawn ania tian hmu pawh hianin pui mup hle maya ke ni Mizoram chunga Christmas dawna kon kan che kan zik mum kha chu te tham vial ani chuan mongla mun hi enge ani chia ti te rui hlo eng tian takin nge an lo supply thin ti te karon soi dawn ani chuan hamasa in hemi kan soi mongla kan ti hi champhai tang hianin kilometer sangkhat zahni somnga paruk vel hlania chu Myanmar lampanga khanin an kalwang ani chuan triau kana an kalwang ani chuanin hemi champhai zo ko thara tang hian kho chak lam hoin in kalanga chuanin kongpuya in kal zel chuanin monio te mandalay te in thlenganga chung in pel hnuwa hemi mongla kan ti hi in thleng dawn ani chuan mi tam dak mi zo kal to te pona an soidana chuanin helai hmun hi nom chen na hmun pui ania barma mai chia te teng khanin kho chak lampang mi tam tak he kan hmuang hen zana ten chuak so zelania chu mai ba ka rui hlo te khatiang tol ruk na hmun pui khania sum atam hle mai ne chu tun tuma hian chip chiar zokin karon soi chiang dawn ani helai hmun mongla kan ti hi mi tam tak chuanin kho chak nuam tol na hmun pui an ti chuan helai hmuna hian enge khatiang anga in real bol na thatak te po om lim lo ania ti khanin sual rong bol tumle enge ani lo zonga paisa nei tum hausak tum kha an kal khom ania ti rangat chuanin chan khatiang ho ilung rul tang khom khanin helai hmun hi tin khovel hriata aron phau chhuak ania chuan ani taka chuan he hmun mongla kan ti hila upa view lo ani kum som vel ka upa ane chu ti chung chuanin khovel hriata aron phau thai ani amara chu aron lar dan ero hi chu alamom view lo thunga chuan kan soi chiang zelanga heng lai kan hmu zong te pawh hi tian zan tin a chhuna pawh ania chuan an dawr te hotel an ran dan te khang te pawh aron soi chiang zelang chuan helai hmun mongla kan ti hi tiang ang in zorna no ti zorna hmun pui le rui hlo tol ruk na ani mai baka hianin poisa khel na hmun pui ania chuan China ram economy kha aron that chho thut khanin ni khata cheng sang ruk atanga cheng sing ruk thok chuak phak chin kan tiang chi kha mi makta duai zale somnga chuang te meu khan omani chuan khang khanin enge an ho sakna chen cha khanin poisa te kha nasa taka khel khan cha kani amara chu anarama chen arama khan poisa khel kha khap ani sia chuwang chuan fingvak lo mol ve deuh kan tiang chi te hausa si kan tiang chi khanin enge poisa khel na hmun tur kha ti khan ngei tuan tum ta ni chuan helai hmun hi tin aron ti chhuak ania pui rem hle ania poisa hi aleng vak vel ani chuanin he hmun mongla hianin Myanmar omni ma se helai hmun hi ani taka chuan China tong kan ti Chinese tong Mandarin alar berani chuan heng lai bor vela an signboard tar te heng me chia kan ti tam tak pawh hianin China tong an ur deuh berania Myanmar ram chung ome ti lo chuanin Myanmar lampang atanga tlo ai chuan helai hmun tlo du tam takhi chu Thailand le China lama atanga tlo hi an tamani chuan Thailand le China atang hian tlo ol zok boka tourist tam tak khanin enge he ta Chinese mi hausa tam tak kha nuam tol turin helai hmun hi ron kal thin ani chutiang khop chuanin mi tam takina an pan roi ania pui hle mai an me chia te an mel tha box si an chelo box sia chuwang chu keni India ram Mizoram atang pon lo han kal te pon om to ni chutiang khop chuanin khovel na hri a lar hle bok ania chuanin atam ber helai hmun tlo tu tam ber hi chu khatiang poisa khel tura lut te le rui hlo thi chil tura lut te then chu no chi zuar tura lut te pon ni khatiang khan tam hle maya chuna then chu dan kala haram salei tu kan tiang chi te le a hral tu te mi hring hmanga sum don na kan ti human trafficking te smuggler tam takha helai hmuna hianin an tam ber ani chuwang chuan mi fing le enge ril ru mang thim lo tan phei chuan kal zen chi ni mi la chan chu a hlo om sia anun na chan pon tam ani helai hmuna hian enge mo hleka hianin ruang ten char le nol zel ania chuwang chuan film khore ro chu angai view don ani
chuan helai hmuna hian akum sang ni pahnih khanin he mongla a hian tourism a US dollar makta duai somvel an la lut hem mai ani chu tiang chu nia ami tam takina a bikin hei foreigner kan tiang chi tena an pan khom khan iwang khanin a pui hem hem le mai an sumlak ro poi theu neu view lo ani chuanin he nuam tolna hmuna hianin poisa khelna kan tiang chi kha Chinese casino kan tiang chi kha som ni chuang se to omani chuan poisa khati khan zan tin khanin an nuai te tam tak mai kha mi then khatin an chana then khatin an ti phung thur me ka nia chu wang chuanin eram ri kan ti mizoram atang chun zo khotha te sum don an uma kan tiang deuh hianin helai hmuna poisa ti pung tura kal te hi a hoi ni thleng hianin ni tin hi anomani chu wang chuanin a pui hem hem le maya an poisa bet dana hian enge helai hmun mi le sa original intichin ho chuanin enge cheng sanga te tikhan an tha pania amara chu chaini sa tanga mi hausa ongai na hreto lo nuam tol tu hrim hrim akal kha chuanin voi khata cheng sang ni sanga te a bultan nan an mangani chu tiang khop chu nia an pui hle mai helai hmuna poisa khel turakal he poisa khelna hmuna tanga mi hausa takaron chok ta te pon omani chun a then chuanin loan rul thei lo te tikhan poisa te ron tei pungin a loan zong zong an vom hluma nia chu tiang khop chuanin a poisa lama po ania chuan helai hmuna hian hei kot thlera ti hian zantin mai chetam takan oma chhuna pon omani chuan hotel ming thang tak mai a oma chung zio pakhat chu a Sheraton hotel an ti ta pawh ania chung hotel a phei chuanin tikhan a me chetlei rol kumsom pasari som paru kan ti te kumsom thum te kumsom ni le kumsom thum in kar te khan khat vek ania chunga chuanin an hotel nei tu te khanin an hotel a thok khat yang khol gal kan tiang chi a du duina an dor thayang chi kha an lo phau chuak thin ani tiang chuan kot thlera a tourist tam tak foreigner tam tak kal kha an lo awa helama me chia kan nei ani me che mel thata kan nei ani ati khanin an lo aw thin ani tiang khop chuan a sum an nei bel lawang ti khan hlau hlia ania an mani me chia te nge khati khanin khang foreigner te khanin an dor lawang tin hlo wang khan an lo phau chuak thin ania tiang chon thler tina hian hotel chi sang sang a omani chuna thena chun massage kan ti te a khatiang chi te kha omania chuna tlang puin henglai hmuna hei KS kan ti me chi in zuar re ra hi India poisa chun cheng sang khata tanga cheng sing khat ten ne chu tiang khop chu nia a khola te po ani taka chuanin khatiang sexy tak tak kan tiang chi khanin a chhun pachanga po an tei so ani chon helai hmuna chuanin hei sa khuana kan ti te a in khom kan ti te kau hran dar vori kan ti te eng ma hriat tur om lo ani chu tiang khop chuanin a pui ani heng ai zola te po kan hrianga bazar pui ate po antina hei thil thar an nei chuanin an thil nei kha an lo au pui lo thrina neya thomna zuar pon a thleng thar om chuan a thleng thar kan nei ani helama local ro an tiang deuh khanin an mei chia te a thar anom phei chuan he ta thar kan nei ni chhelo tak mai kan nei ani a local ro ti khanin a tourist te mo khating foreigner khwal zin tam tak an lo awan lo patleng dor ani chu tiang khop chun an chena sa hlom ania apui riap le maya helai mun zet thi chu wang chuanin mizo keni mizoram atang ngai pon lo han kalte a helai mun a sum dong te pon lo omani chu tiang chu nia a mana pokhanin YouTube ate pokhan en tur kha anom hilani chu tiang khop chu ani awangin a mitam takin an pan khom ani chuan helai hmuna hian ram sa manga sum do na kan ti te hatiang rui lo smuggling mai ba ka khanin ei ram sa hu mahal kan tiang chi manga sum do na sa phu kan ti te khating kha akal chir le boka aru khianin akal ber reng bokani chuan wildlife protection ek khanin an phalmi lawa amaro chu heng lai hmuna sum dong mi ho sa tam tak kan ti ai mi hring manga sum do na mai pi lama khan aram sa manga khatinga dan lawa sum do nang chi kha an kalpui renga nia chuwang chuanin a pui hem le maya keni mizoroma hianin a heting ang kan la tok lo te hi le lama kan van nei ti lo thai ani lawani a chan chu hei mirama chuanin ti khan a khola ya second hand bel kan khayang mai khan heng mai chia hei tuna kan mu teng te po hi tianin khola ya anin phau sup ani ya ti khan foreigner ten a du thu in an hruai koi ve mai ani ya tiang khop chuanin heng lai a chun bo ro ka sang ani chun mizorama chuan heting ang em kan la nei lo wang hian le lama kan van nei hle maya heng lai tuna me che mo zong te chon ni vek ani Myanmar mi ni lem lo an foreigner kan tiang chi
ram dang atang pon helai muna in zuar tur hrim hrim sum han tuak tur hrim hrim a mei chi han pem lut han zin te pawh an tam hle ania chu wang chuanin keni mizo atang nge nge pon an om nia soi ani bawk ani chuan chen kan sei tuang khan ram samanga sum don na kan tiang chi kha pui hle maya helai hmuna chuan rul vun kan ti te pawh hi india poisa in cheng si khat sang ni in a hral thei ani chuan keite vun ngap he chu kg a singli le zariat te nia a sakai mai phe chu nuai thum chuang ani chu tiang ani wang chuanin a sai sa kan tiang chi te sai shrang khat in chi sli bial kha cheng zanga som te ni dai ani chu wang chuan ram samanga sum don na hi pui hle maya ok e kan ti ngat phe chu cheng sin khat sang ruk le a za thum chuang dai ani a pui hle mai ani hetiang ani nuka wang hian a mi tam tak a sum chia a sum nga chia tum tan chuan helai hmuna kal chu a fu cher cher hle don ani ya ama ro chu a thiam taka sum don ero chu poimo hle don thung ani chuan nichin kan sei tuang khan kan mi zo mei chia tam tak a an na sa to ani tia kan soi sel lui lai hianin an lo lana sa lo ani ti hi a chiang ngoi ani ya ama ro chu hetiang anga a kot thera a second hand bel kan khai ang maya an du dan dana me se te an ding fer fura me tam takin an du dan dana an ti kual koi hi chu kan mi zo me se te chu ke ni chu kan phal mi don lo ani chuan eng tin zel nge a news thar te om zel don em helai mun mong la kan tiang chi khot sakina an nuam tol na mun pui ani an ti na mun hianin a chachin thar enge mo kan la hriat lo te nai ani chuanin a karon da ve zel don ani ya leilama chuan a kan la van nei zia te por hriat thei ani an chan chu sa khuana in helai hmuna chuan hmuna chang lawa a in khom po om lo ani tian ni tin mai hianin a mei chi in zuar ngai khan in zuar reng maya ti khan a smuggling a heroin lampang khoi du po khan an khoi char char ani ya pathian thu kha leng view lo ani chuan helai hmun hi champhai tang khanin kilometer sang khan zani somnga hla khania ti khan zo khatar tangin triau lua a triau tanga a kong puilam panga chho chara char khanin mandalay te an kalpel hnuwa khanin an lut roi mai dawr ania chu chu kali lo tu mani chuanin a kal kong ania karon soi ve hrim hrim ani